Gili thingnai channel lo thlir hin tu te chi bai ule tun tuma kan soi tur thin ro chung chang te le thin thau bo fatty liver chung chang te hi video ka siam to a adu tan chuan ayan le thenga apoi mo ema wangin doctor jel ram chuanga MD medicine je hi tun tum chuan soyanga lo sia tanang u thin ro hi kan nat pui na sa in kan thi pui tam ta hle mai dam local pui tu nu chuan we khat chu kapu kan chunga hetianga thin ro hi pani kan oma kan in enkol na haw tak hle mai dam do ina anin lu chok fo a dam doi man to tak tak khai ngai thin kan in le lo po kan tiral pha to hiala ti in min thi la kai to na kal thui hle mai ti chuan wat down turin ka chawa ICU chuan pakhat alo thi fel chi ani I thin ro le kai noi ana ani apia loka an lo boi pui lai ventilator manga an lo thok tir mek po chutiang bokana tho ani henat na hian min basuat nem ta em ni khat chu dam do ina dam lo ka en wat round line vaira matanga specially zirtura local DNB student te ka zota mi pawa ta hian engdam lo nge in mu tamber ka ti chuan thin ro le kai hnoi emi dang pumpuar luak thi ek thi chaw ni ko hremu mal lo zung tha thei lo tin min changa chutiang in mi che uat lama po kan zir lai te chuan an soi tho mai enat na hian mi zo te hi min suat nem ta hle mai tuna kan dam lo admit chan ve ai tam ma hi hetiang lam kai hnoi hi ani an ni min la suat don chau emni tin ka ngai tu rau rawa chu wangin kan than har hi a hun tak zet to ani mi zo te hian zu hi kan in sakhat le ti ni in na hriat kan na dana tangin zu ina wanga thin ro kan tam ta hle mai hei mai ani lo zu in kan thin a khoi mai ba ka hepatitis B emo hepatitis C emo nei kop kan om for mai hepatitis figringot po in thin ro a siam thei lain zu nen kan han ti pola kan thin hi ana da ere ta lo em mai ni la lang bok tun ma kum som vela khan hepatitis wanga thin ro le hi pui kan la tam don ti hi doctor te hian kan lo soi to thina chu din hun chu voin hian kan thleng mek ani kan nam kan tlem si ngai tu na tak tak nena kan ngai tu atlan awa hun ta em koran in khom pui in chiarna statistic zonga thalai thi kan tamin mi pathi kan tam ta hle mai zu in kan ban san dei hun ta atlang pu in zu in mia emo hepatitis V thin ro kan mu thina chuti mek la in zu po in lo hepatitis rik po pai lo nu fel le ba fel tak tak ko khana in mang tak tak te po in tun la hian thin ro dat na vein kan thi pui to chho tan tat mai hetiang renga kan kal chuan hetiang anga zu in mia si lo thin ro dat na nei le thi pui hi kan tam hle kum nga avei me chuan kan tam hle don in alang kan tan tlan anga ye eng wangin nge zu po in si lo hepatitis rik po pai si lo in thin ro an nei tak mai le i so na om thenga a chan dik tak hi hriat thei ani lova a mai ro chu zun thlum vei si control mu mal lo te BP sang nei control lo te thi sena thau tam kan ti ang chi cholesterol le triglyceride level sang te insumia laba mui mer e thin te hian an vei du hle tun din huna kan mu tamber po hetiang ang mi te hi an ni zuin mi in an nat pui ang chi khan in ve mia lo wa chunga kan soi ho khian an nei ve thei tlat mi zo te kan pi le pu te kha fit tak lo ne a ei zong ramwak an ani lenga te thin ten ni zinga lo lampanin kilometer sari vel hon lama chutiang bokin nitin kem som chuang kala nileng in maya than tui far zo in na an thok thin khang ho tan kha chuan eite ro ka khot belang che ila puar lawang hetal hi an ti eite po in tha an mangral thin tun laya khopui le zo khuwa po ezon na alo ol sama thu chunga e zong kan lo tamta
cho le ei tur la chu a ma ai tui le thau tha alo chuaka mui mera kan in sum ta si lova cho ei thei kha mal som na emo kan la tirenga aman ral la tur lama kan ngai tu lam kan ngai tu thleng ta si lova chu chuan zun thum ki sen sang ba ka tin thau bo fe deliver a siam ta a zoi in thin ati hliam zela a hliam kha lo ser zela thin song thin ro kan lo le ta thin ani tun la ya chuan ei teu thei emo cho ei tui viau hi mal som na ani to lova mamo tok chowa ei thei hi hrisel na le dam re nga lo ni ta jok ani ti chuan thin thau bo chin hi hriat chua ma chuan ol sam takin ati dam theya thin ro thlen hian ti dam har sata a man to tak a thin thak te voi engemaw zat dam do ina lu ta inen kol na sum tam tak sen te lo tul ta thin a in thi pui kan lo tam ta thin bok ani chu wangin kan thei top a kan tan tlan a tul kan namadam zel nan kan hrisel angai chutian tu chuan en tin nge kan ti ang hrisel na le hrisel tura tan lak na hian kan thin lung a mun a chang lian lo fo kan hrisel lo chuan na kan thok ta thei don lova kan tang kai na nep sot dona kan tho chu atlem sot dona ei ba zun na stakin a ngong bokang pathian rong po kan bo tha thei don lo chu wangin hrisel le fit hi kong in kima poimo ma saber ti ila adik na chen a ome na tam taklaka hian lo in ven lok thei ani a abikin heng ti sen sang zun thum thin thau bo stroke lunglam nat na chi rang te hi omdan phung thak lifestyle thak a ti nep emo ven thei emo an ni a ei teu thin khan a ei tlem to anga thureng thin kha a ve tam to ang thau lutuk lo turin in soi ila nikhata minute som thum tal ke in kalang o zun thum bp sang ki sen na thau tam thin thau bo kan nei lo kan in check up thinang anei ten doctor ronin kan in enkol batang khang kha kan an chiat chu ni a ta hianin ke ma hian soi bel tu tlem kan nei a soi ila zu khap burna state kan ni ti kan thebek anga chuti chung chuan vote share ni te khan dry day te kan buang ni kha om zia chu zu arem chuang lo ti na ni rang ba muala zu hi a chle ti hi mi tam tak ne antangin ka he to a aman te tloma he wang hian mizoram mun tin deuh tho hi rv zu hian a thlenga wang chuan rv zu hi mizoram mun rang a hian kan in na sa ti na ni tun ma a zu he wanga mi om feng dul kier kan ti te biang por le na trok mong de kan tiang te kha tun lai a chuan zu in mi ten an nei man to bak lo tun lai a chuan thin ro te mi tuiri tlak chamna te internal bleeding pumpuar tiang te kal thalo tiang wang ten kum nau pang te in kan in chan mol to ni nam chang kang te chuan kar top weekend an ti anga te hian in ti hlem nan te an in thina a in na sa te po om te chuan om ve thawang pa se ke ni ramai ro chin tok nei lawa zu in jing chhun zana in te kan tama he tiang chu taksa in athlin lawa chel ngai na om lo ni so wangin zu in lo a thabera e ba ka ma ni in thunun theilo in control theilo chuan zu hi in lo top turani khang kha thin ro chung chang kan soi thei chu te se